Tunjum chu kumsang tam takalta achanga history nga Britain rama an Thlahrang an urban legends lar zual le Hlauhawm zual te kan ngai thale anga history nei nga takram an nia wangin an thon thu Hlauhawm te po angai nom don ti achanga ngai nomiti nge ka be se ama sabera tan chuan mithirel an soidan chuan kumsang khat zakwa chawa khan khopui hnuaya hian rel konga kala ma se chu rel chu mithi tan chawani khati hun lai khan London damdoi in le ruang da na te chuan re theina le shishang shanga wanga mithi an nga thei em awangin har sanna an tok na sa a nun phung ti khai lak lo le khotlang mi pui ti buai lo zonga ruang te chu rang thei anga da bo zung zung an do a leichunga olsam taka ruang da bo na tur an siam chuan mi pui an ti buai don ti an shia da wangin ruang phur kwal na tur liaw liawin rel kong dang chu an siam tarupa rail service pa ngai bangle lama mithirel chu atlana mithirel an sir bangle lama atlanti shemi alawin mi puida chu thamwang takin an vei kwal thin adot le chuan suicide pool Essex bull epping forest athil thlengani a heram hnoya dil pakhat bula hian nula le tlangwal in ngai zong an leng duna ma se a meiche pa chuan alo zui ru reng an pahnia hlim taka anom lai chuan nulapa chu aron lang thuta tlangwal chu chhuah chalin a hau ngal bor anin hnial buai na sa zela thel theilo khopin anin hnial buaya nulapa chuan tlangwal chu a thinrim luata a that ta hiala dila chuan a paithla dila arwanga tlak che chuan dil rong chu aron dum ngal veka chuta china chuan engthil nung po adila chuan an dam theilo an de rualin an thingal zelani Kumaliama chudila chuan ruang mu anita zeuzewa Peter ruang an charma sabera anuwa nu pakhat le afa ni om tak no pang ruangan mulea he dil hian a hip thin ani an ringa thi na dil an ti thin tun thlengin he dil hi ala om renga ron tlahlum turan local hun alo ngak ring thin ani an ti adot lia chuan eni hi chu Edinburgh Scotland atanga lo chua kani a kholui to lama hian Mary King's Close Street an ti hi a oma he street a hian twal thana alo thlen to wangin an soi sang hle a kumsang kha zakwa somkwa khan psychic pakhat aiko gibo chuan helai mun hi atlo a akal kwal vel lain kuttereu te hian a kut aron khoi ni in a soya a soidan chuan meiche naupang boral to eni ne nanin bia a kumzakal ta dai to khan he meiche naupang hi khwarel chiana thlenga a boral to a anaute lemati bo wangin thamwang takin a chol theilo ni in a soi tichuan aiko chu dor naya kalin eni tharau chu barbie a leisaka chumi china chuan helai mun tlo tu te hian eni tan chuan naute leman ron ken sakta zia a naute lem tam taka om nur to mai ani adot le chuan mel nei lo hi Barkin London atanga lo chua kani ve thunga helai muna hian Beaconsfield station a oma meiche mel nei lo chen na ani anti an hmuna masaber chu kumsang khat zakwa somkwa pahni khani in station supervisor pakhat hian zankha chu a office kong khar honna ron reng chua sha a awa en chuan pon lama meiche pakhat hi alo dinga sambuang thang mai ani thomhnowar lama habuka unhla tak thlir ni om ta khian alo hoi veng supervisor chuan biak tumina han pan hnaya adara chuan a khoi zewa chu meichha chu lo hoin mel reng alo nei lo a mel chu a thim vek ringotani he thil thlang hi alar hle maya an khogos hunter ve te ngai dana chuan he meiche thla hi kumsang kha zakwa somnga pariata rel che swala thi ani an ringa helai bulmaya hian rel alo che swal to a mi som layan boralani adot lia chuan sakol hekni ma she sa hian kumsang kha zakwa somriat khan savom pahni ruang hi luya an mu a an lu chu abung ve a engthilin nge chuti taka chiang chuan savom lu chu ti bung theyang ti chu mi puite zo na ani a makan ti hle classic lai ani a mi panau pang pali jingkara exer la hian thingkunga thil siam mak tak lo lon chu an mu a an soidan chuan thil nung lian tak rapom le mul thur mai ani
naupang hawa hmuh ve le chuan a hram vaka an Hlauhawmangin chaklu tukin an tlan chenga la mipuite chuan sakol ani an ringa helai hmunah hian an kal thangam tawh lo ani adot le chuan hmeichhe naupang chap kumsangkhat zakwa somriat pasari November ni sompariat khan London King Cross Station a escalator a kang meya chhuaka meyal chu adar chak em maya ticket office phei chu kang chevekin mi somthum pakhat laian thi he thil thlen nu hian station a kal mitam takin meichhe naupang an hmuh thu an soi tafawa an meichhe naupang hmu an soi dan chu a in ang vek bok sam uklam sei takaneya t-shirt le jeans a ha boka an hmu apiangin a chap nge ya kang mei chhuana escalator bulvela chuan a chap fe lai an hmu thin adot le chuan Sonny Bean hi Alexander Sonny Bean thon thurap thak tak mai ani a medieval hun laia Scottish ring a nam pakhat hruai tu ani apol te hi ama thla te an ni a anupui afate som pali le atu som thum pahnih te nen chuan puka an chenga zana mi kongkal an lo chang thina an mi man te chu an chenna puka hruain an thata an taksa chu chandarin an ei thin an ei bang chu pikala an siama nakina mi turin an da thachin King James the 6th khan twal thana thleng thin chu lo sha in an mani man turin mi atir chhuaka an hnam ho chu manin an ti hlum ta veka an chena pukhi tun thlengin Thenkhat Scotland a hmuh tur ala om reng ni in an soi adot le chuan Cane Hill Thenkhat chuan helai hmun hi England a hmun sang na saber ti in an soi thina kumza chuang lai kumsangkhat zariat somriat pahnih atanga sangkhat zakwa somkwa pakhat chung khan mental asylum ani thina andam lo enkolte an ngai sak ngai lawa pui tak tak lavin anda chadeu top ringot thina heiwang hian a chezongin helai hmun hi alar thin hle Thenkhat soidana phei chuan ril rubuai tam tak chu an soisanna sa thina an thi hnuwa an thla in helai hmun hi a chhuah san theilo ni nan soi kumsang ni som khan a building a hian a lo chhuah channa sha theilovin kang mei a chhuak chiama rapom ber mai chu tukver kang cheveka changa mel ron lang thin hi ani a tukvera chang hian mihring pa ngai mel puto lo rondak an hmu thin adot le chuan ru ro chap he thil hi Betis Manor Dorset England a thil thleng ani a kumsangkhat zariat somthum khan helai hmuna hian papakhat John Frederick Penny ti mingpu a cheng thina Caribbean Island Nevis atanga a hon chia hlo pakhat hi anei thina a chia hlo chu na satakadam lavin a thi don chep chuan an rama arwanga kir le lawani chuan thamuang taka a chol ngai lo tur thu asoya Penny chuan arwang thon let na sen so tur vel auya wangin a thon kir du lawa a chia hlo ruang chu an veng thana a phum ta ani chumi china chuan thomak tak tak hian khotlang ati buai chana thana chang chuan chap thom le che tor thom an she thin pinia in lama chuan atuk ver le akong khar te chu a in soi chiam thina aron in khari le pop thin chia hlo ruang chu hai chhuakin pinia ina chuan an da kir topa khomi te chuan thom an she to ngai lawa ma se pinia in chung chu a sang chhun zom reng thawani adot le chuan Hlauhawm Dartmoor hi hmun zau tak lungle thlia tam em na hmun ani a England a chuan hmun maksak ber pol ani khwajin mi te zinga po helai hmun hi alar hle a ma se a thon thumak tak awang hian an film khur thin hle an soidan chuan uirual Thlahrang hi helai hmuna hian zan an wa kwal thina beram se tur an ve thin mihring po an hlau lawa ui Thlahrang an ti mai nangin zo te ang deuh savom pian ang nei an nia an cherang hle bok thalak le video vela po Hlauhawm chau hi an la fu le zeu thina mit nge ya hmunia in soipo anum ve nual ani adot le chuan tulip staircase ramhuai kumsangkhan zakwa somruk paruk khan Reverend R.W. Hardy chuan Greenwich Queen's House atloa Julai hmuna chuan leilon lui to tak tulip staircase an ti hi a oma
chu leilon chu thla a han lak saka a thlalaka han develop chuan thla a lak laia a hmu mia lo ruang am a ron lang tela he mihring ruang am mak tak lo lang hi tulip staircase ram huai ti in an soi chhun zawm ani ghost hunter te chuan helai hmun hi an tlaw thina recording equipment hrang an keng thina thilmak tak tak an record fo ani mihring ang tak thla emaw kut thla te an la fu thina he leilon hi mihring chenna khawvel atanga mithi kholam panna leilon ani ringpol an omnuk pha ani andot lia chuan Spring Hill Jack he thil hi chu alar ang renga an urban legends zinga chuan hriat hlo ber pol ani kumsang khazariat somthum pasaria meiche pakhat Mary Stevens chu konga kalmai mai lain thil siam mak tak hian mun thim dewa tangin a ron ve a man betin a hmaya a fopa akut chang sei tak mang chuan akor chu pot thlerin rang takin a kalbo le dai ani atuka he thil siam tho hian chet swalna a thlena hemi chuma mutu te hi chuan aka changin me ala phu chhuaka nui vak pa in fit kwa vel lai asang banga azwang kai lai an mu a ti chuan Spring Hill Jack ti in a mingan wa sakta ani Thenkhat chu nu pakhat Jane aslop chen na in kongka hi an ron kik vaka kongka kik tu chuan police officer ani thu soin Spring Hill Jack an man thu chu a soya Jane chuan eng chit sakin a han pan nai vele chuan a in khu na chu a hlima meyal pol le avar hi aka achang chuan ati chhuaka amit mu po chu meyal mum ang mai ani Jane chu be atuma ma se eng tin amo atal chhuak thei hlau kumza somriat lai liam to ma se Spring Hill Jack a chanchin hi an la soibang thei lawani andot lia chuan neta fornario henu hi London a cheng ni in Paul mak tak pakhat azom ni a hriatani kumsom thum mi ani lai kumsang khazakwa somni pakwa ni puilain London a chwa sana Scottish Island tereute Iona a pem luta doi thiam Paul ruk azom doi thil le ferry ti ang rengte mi doi vai le in ti velan buai pui thin tu khachu a in lo nanu hian a thom no asiam mol lai a mu a in lo nanu ne na chuan rang taka London lama akir vatangai thu a soya a Paul puite chuan aril ruwa na satakin an ron be ni ina soi mase a in lo nanu chuan Sunday a lunga kallawa wangin ala nga deu angai tur thu a shila neta chu a hlau thon mel ema a in lo na nei tunu chuan a ina shwai na hne mola hun engemaw chen nuwa a in beng dai ve vata a om ha dam deuh hnu chuan a tei chwa mai tur thu chu soin a chhuak ma se zana chuan a lo kir lawa a in lo na nei tunu chu angaya tha thei to lo abo chu anita dera abawa changani ni na chuan a ruang chu mu ani a sonlung ponga hian a lo let renga a ruang lo munna sonlung ponga chuan cross a lo in kerbok puandum pandeu mai cha hi halo sina ruang endik tu te chuan a thi chan om ang an she chuak theilo alandan maya chuan ataksa engma hliama omlawa a thi deuh top mai ni inalang Thenkhat chuan a Paul puite khan psychic telepathic mangin an beyani an ringa pin thu mai bak chu engma finfia na an nei theilawani andot lia chuan studio atha London mi puite an interview na a Resonance FM radio host pani chuan an thir ton Hlauhawm takan soi chhuaka an studio a an thlamu thu ani Thenkhat chu an studio a na an tho lain Thlahrang kilkhat a lo ding reng hi an hmu a alan dan chu rap takani a ding renga an ma ni chu aron thli reng lim tha angina langa a thin rim mel em mai boka amita sen room ba ka aha a chen thu a aha chu adum vek an en vereng la chuan a nui tho a tham ral zui mai ani adot lia chuan Jack the Ripper hei po hi British urban legends a chuan alar ber an ti hialani a Victorian serial killer tunge ani an hai chwa zo tak lo ani a
Whitechapel Thlahrang tu ti a hriat lar ani bawk. Slum area a no chi zuar te a bitum thina. An shock a zai thler sak thin. An ko chung a phorh chhuah sak thin boka. Thu nei tu te lam chuan he Thlahrang tu hian surgery lama engemaw tak ton hriat a nei ani an ringa. A kut nu hi a felfai thin em wang ani pakhat. Police chuan Thlahrang tu inti hnen atangin lekha thon an donga. Kal pakhat a thon tela. Chu ami tha te zinga mi kal ani thu atar lang til nge. He Thlahrang tu hi tunge ani an chui chuak thei talawa. Jack the Ripper chanchin hi ani hril chhawng zel ringot mai ani. Ole tun chumatan chuan khati zong kha ani le ari phota. Atop thlengamin lo ngai thlak saka wangin ka loma. Ka video te ingay nan song ani chuang khongai takin ka channel hi milaw subscribe sak ve don nia.